Chibai vek ule amasa in he thon thu kan chiar tur mawi ti hi naupang thon thu moana atanga lak chhon le ani a movie te pon an siama alar hleng nge ani chu wang chuan moana animated movie ento zong chuan mawi hi an shiat vek karinga ama chanchin bik hi tun tuma chuan kan thlur bing don ani thon thu ilongai thlang mawi pathian te thla mihring chu man lai hian Hawaii rama hian mipa pakhat mawi an ti hi a oma mawi a chu van pathian te thla ani nikhat chu mawi a chuan a unau mipa pali te hnena chuan len dengin karwalin local ve ro u tuipui hlataka kan kal anga ta chuan sangha te chu an lianin vaukam hnai lam ain an thau zawk te bok ani a han ti a unau te po in an lo rem ti an zawai chuan sangha man thin mi ni in sangha lian man te chu an chak em vek ani an longa chuangin long chu an kar ta sau sawa tuipui thuk lama chuan in kar zelin vaukam an hmu thei lo hnuwa chuan mawi a chu long hmora chuan avading ta a sangha manna apa wana mi pek doi hmanga siam ngakwai chu long sir tui chung thuk taka chuan a chia pil ta a hnu reilo te chuan a ngakwai hmor chu tuipui monga chuan a in bat tang ta mawi a chuan ngakwai hrui chu a pota amar tang mai si a unau te hnena chuan ente u amar dan hi sanghalian tak ka ok ani nge yang ati a unau pa pakhat chuan lo en pui ve vatin ani hi sanghalian tak I ok ani nge yang alo ti ve chu vele mawi a chuan unau te u kan zawain ipotang u he sanghalian tak hi inuk chhuak ang u a han ti an zawai chuan an thei patopin an hen pota ma se an hriat mia lo chuan thilmak a thleng ta an po kha sanghalian ni lovin tuipui monga lei ani si lei chu pot chho zelin an hma a chuan thliarkar hi an pot chhuak ta nolh mai mak an ti hle chumi ni chuan sangha an man ta lo hun alo kal ve zela chu thliarkar chu mi ten chen nan an hmang ta nikhat chu mawi a chuan thliarkara mi te nun dan chu enfia adu ta thliarkar ava thlen chuan chu thliarkara a thil hmu chu mak a ti hle mipui te khosak chu a harsa in mipui te chu an lo hlim lo em a chan chu thliarkara chuan ni a lo rei lo hle maya chaw le ei tur dang te le hnathawk turin ni a rei lo awangin mipui te tan chuan hun a awm lo ani kawr te hi han su ve ma se a tup thlengin a lo la hu thina thingkunga theira te pawh chu ni a rei lo em awang chuan an hmin hman meuh lo mawi a chuan chunglam chu melin khi ni emni avakal chak em ve a hnuaia cheng mipui te pawh ngai sak mia lova a kal chu le an ti bulbula mawi a chuan pathian te le mihring thlapul ani awang chuan chu ni kalmuan tir dan chu a kuta a inghat ni in a hria a unau te chu a han zawt ta a unau te chuan mawi eng anga nge mo I in ngai le tu man ni an man ngai lo pathian chan ve pawh ni ma la ni khi chu han man turin a lian lutuk baka asa in a eng lutuk ani an ti heti lai hian mawi a unau nu chuan engma a soi ve lo ngawi rengin a sam sei tak chu a tan chhum mawka a sam chu hruia tawn betin chu hrui chu mawi chu a pe ani chuan chu hrui hmang chuan vom aw hrui a lo siam le chumi zan chuan mawi a chuan
avom aw hrui chu Hawaii thliarkara tlang sang berah chuan a kalpui ta a chu tlang chu hma khawsang atanga tlangkang awmna ani tlangkang chuan khuar lianpui a hnut chiah a chu khuar lianpuiah chuan Maui chuan ni chu man a tum ta ani ngawi rengin chu khuar bulah chuan ni chu a lo ngak tangat ngata ni chu a lo chhuak ta ngeya man hmawh takin vanah chuan a kal tan ta a chutah le tlang chhip atang chuan Maui chuan a rawn phih awk ta chat mai tal mahse a tal chhuak thei tlat lo Maui chuan ni chu a man ta min chhuah vat rawh tiin Maui hnenah chuan ni chu an au tuar a Maui chuan ka chhuah hri dawn lo che vanah khian i kal chak thei lutuk a leia cheng te tan ni a rei lo thei lutuk a ti a ni chuan ka kal chak duh ani mai lawm enge pawh min chhuah vat mai rawh an ti ve le a Maui chuan ring takin ai he khawvelah hian i awm reng tur ani a ti a a hrui chu a pot nghet sauva a nihna takah chuan huai hmel viavin lang mahse Maui a rilru chhung rilah chuan hlohna a awm ve tho ani chu a hrui chuan a daih chin tur a hre lova a hrui chu leia hrui zawng aiin a feiin a chaka a chan chu a unau nu sam hmanga siam ani ni mahse chu nisa lutuk chuan engtikah nge a kan chah dawn a hre der si lo ni chuan dal chhuah tumin an bei fat a mahse a hlawh chham zela a tawpah chuan ka tlawm e vanah hian zawi muangin ka kal tawh ange mahse kum chan ve chhung chauh muang changin ka kal anga a chan ve dang leh chu chak takin ka kal ang a ti a Maui leh ni chu an in rem ta a chutah chuan ni chu kum chan ve chhung muang takin a kala ni a reiin chung hun chu nipui an ti a kum chan ve dang leh chu chak takin a kala ni pawh a rei lo em ani chung hun chu thlasik an vuah le a hetiang hian Maui a chuan thliarkara cheng mipuite chu an ni a pawh rei sak ta ani mipuite chuan an hna duh zawng thawh nan hun an nei ta a chawte puar taka ein hahchawlhna hun nuam tak an nei thei ta ani thei leh thlai te pawh chu an thang duh in an hmin thlum tui hle ani a tawp ta